ale class 5 Zirlai te chibai ule kan Zirlai kan zirzom mop anga hei ta tram turtana kan Zirlai dot le turtan chuan Zirlai som pakuana kuddo thil kom ti ania athon tu hi angai thlang nom lutuka ka chiar le dona in longai thlenga longai thlaringot lo khan ka chiar lai khan in textbook in lo keu venga ka chiar wal khan in ril ruin in textbook en pa khan in lo chiar venga angai nom biau don ania chuan atopa te apoi mo tu lai te kan soi le doni lo chiar tanang man lai hian vairam ko pui pakhata hian kuddo hi awma chena tur in po anei lova in chhong sang pui bathlar rem laia amu mai thina zampher apha a puan chete anei boka zana chuan zampher chu apha a apuan nei chun chuan ain lukhu tlata amu hilve mai thina chuna chuan kongpui lun laia chuan thleng adoa mi lo kalapiang tenena chuan tranpuina alo dil thin then khat chuan poisa noi an pe a then khat chuan bu faile thil ei thei chi te an pe bok thina chutianga mi in an pe khom chuan ain tungnung ve shama ni khat chu abul vel mi local te ti atang chuan an ramlal ber maharaja chu chumi konga chuan a local don ti a hria apur em maya maharaja mel chu mu achak ba ka poisa tam tak apek abeisei ni zan mutna chuan angai tua suang tu anamit thla a maharaja chu a locala alo chibaya maharaja chuan kormoi takte poisa tam takte arangka chak thi te alo pe a ti chuan lalmu tum chuan tui takin amuta a zinga chuan chawak samri a hriat vele phur takin athowa tui chun chua akala amaite avaphi faya akut le ke ta chu asil fai hawa sam khui lui chato tak anei chu ala chuaka asam akhui ngai reng to lo chu akhuya apoisa nei chun chuan a omna pindan dewa pian omna pia dewa thingpui dor te ya chuan thingpui le chang avalaya tuiti takin aya hlim takin athutna mun chu apan le ta a maharaja local tur chu peisei takin athlir renga ma se tlai lam thleng chuan maharaja mel reng chu alang thei hau lo maya ni atla trep to a mithen khat chu an mani in lampan chuan an liam suau to a chuti lai tak chuan thom dang lam aseta a mi ta chuan an thil ti lai da tha in kongpui lam chu an thlir thua pa kuddo pa po chu phur takin athowa kongpui hnai taka chuan akuddo na thleng nen chuan a pheita a maharaja chuan mipui ta chu chibai aron buk phei zela nakina chuan kuddo pa bul chu alo thleng ta a kuddo pa chuan maharaja nena chuan tranpuina alo dila maharaja chu abula chuan adinga a en vunga kuddo nena chuan akut adoa ithil nei engemaw min pethayem atilet ta jok hlau maya kuddo chuan kapu kuddo mai kania engma kanai lo mi min pe khom chau kanai tin achanga maharaja chuan eng po ina yapiang iphal zat min pe mai ro alet te chewa arin ang reng anilova lalro puile hausa tak chuan thil tha apetreu ang chu ati lain athil nei chun adil tat mai chu angai thiam lo hle a ma se lal chu alo em awangin thlenga abu fai klem te zinga mi bu fanga lekhi ala a maharaja kutpha chuan ada ta a maharaja chuan kapu kalome atia akal le tamaya maharaja thil ti dan chu kuddo ba ka abul naya omte chuan mak anti ema
kut do pa chu lung ni lo takin a thut mun lam a chuan akira aril ru te chuan Maharaja chu lalngil nei tak ani alo ni ozong lo mire thei te thian ti te phei chu khoilama hetiang lal du am keini ang kut do te thil nei chun po du tu chu mal som dong tlak po ani lo hi ti in lung oi lo devin akal son ta a thinrim deuh chungin chumizana chuan amuta a zinga chuan phur lo takin athowa chuti lai chuan Maharaja chialo pakhat hi alo kala bu fai thleng khat hi aron kenga kut do ne na chuan Maharaja ro puya chu ichunga alom ema hei hi lom thu soinan va pero min ti ani ti a kut do pa chuan kalome ti pain bu fai chu a thlenga chuan a chunga ti chuan Maharaja chi a hlo chu akal le ta a kut do pa chuan a thlenga bu fai chu a han chok le ta arin lo davin rangkachak bu fang tia thi amuta a lom takin achara an thai le a adang amule ta a amu bel zela panga amuta uluk takin ahai po in amu bel thei ta chuang lova lim takin chu arangkachak panga ta chu apuana chuan aboka chuti lai chuan thil pakhat hriat chua anaya anaita Maharaja in athil nei eng aphal zat petura adil khan bu fanga chi ape a bu fang panga apek zat chi arang ka chak fanga aron pewe ani ti an hria chuan o kalo kom lu tuk kha avupoi em Maharaja kha aya tamlo pe ila chuan tun aya tam rang ka chak kanai mai turania le atita a khati zong kha athon thu chu nia ka kut do pa kha han thil phal de useng chuan a hausak pui loi mai tura adu ai khan lo ui kom de ule bu fai phang kha lo petle ma an petre useng chuan rang ka chak tam tak po kha adong let mai thei ni ti ro ani sin kan thring nuna te kan ni tin nuna te hian kan pathian thu pon pero ti chuan pe kinin omang ti te kan mua mi kan tran pui na te le mi ta na kan thil ti te mi kan va pui na te hi a thlon don lowa chunglam khian mal som na min pe don ni ti hi chiang takin kan thria chuti chung po la ui kom tlat ang chi te kha kan om thei ni hei kut do po thluk lo tur kut do khan chuan kha kap lo petrau ilang chuan atia bu fanga le ka pe kha in chir ema o kalo kom lu tuk kha va poi em Maharaja kha ai tam lo pe ila chuan tun aya tam rang ka chak ka nei mai turania le atia keini mi kan watran puya kan hriat lo lamin kan rin lo lam takin mal som na tam takan donga chut chung po chuan kan la nge niang kan la thil pal tok lo cheu thin ani kha kut do nge na khan Maharaja kha vakal non le ngat seng chuan kha kut do khan ana i zong po kha pe phal vek to don ti kha chiang em mai ni ti ro ke ni eng ang mi ziang e kan nei ve me ui kom nge kan ni kut do thil kom ang mai nge kan ni a mi thil phal tak ti kha han zo ti la mo kha kut do chen na in tur po nei lo in chong sang pui bathlar rem lai mu ve mai thin jam pher pha a pon chete ne na zana mi bathlara riak be mai thin kha rang ka chak tlang nga lai kha lo nei ta mo chuan kha awan nei pha kan ti don nge awan nei pha viau maya amaro chu kha ai khan lo ui kom lo deu ni seng chuan kha ai khan alawan nei le zual turania tero ke ni
po khat kha thon thu tang khan in en le tila mi tran pui ngai te kan hmu chuan kan nei chun te kan phalang tok tal te kan pek ve kha ngai ni ti kha ria ila tin midang kan tron pui hian kan hlima midang ta na kan luan chu a hian kan pathian du zong kan ti na nia tin malsom tam tak kan hriat phak lo wa malsom nei te kan dong don ni ti kha chiang takin hrenon leila ole khati zong khani se next class a te ti tur te tangin zia tur te kanin pele anga chuan notebook a ten lo zia kanga in lo zir thiam zelanga tin hei textbook hi uluk devin in lo chiar vele anga in lo zir thiam vekanga voi ni voi thum te po in lo chiar anga chuan hei Zirlai buni angin thiam ngei tur thil vekani ti kha hriat mai ngai lo tur ani le khati zong khani ro se kalome